Thilmak Lawrkhawm episode 90 TikTok video hlauhawm lakfuhte TikTok hi shelo mizo te zinga chuan kanom kher om love video toite te upload na pialama thil sang ti theina atam khopa mizo zinga po mang kan tam chhoviawa tunlai social media platform a chuan alar chak ber an hialome heti khopa lar chaka chuan video ani tela upload atam tela chung video tam tak te chu then khat tan nui zathak tak munom tak online heng TikTok video zinga hian engama soifia thei der lo hlauhawm tak lakfu hlauhawm vereng mai ani chung zinga mi chu kanen ho don ani chumi hmain tun chung chu kan video te min sponsor tu anum ve a 1xbet hi ilo sheve to ngaim an video hi in lo clear lok te ang one way, one love, one snatch, one fury, one moment, one chance, 1xbet. An website thi description a kada a he link a hian lut la 1xbet site a ilu tanga he mun a hian thil sang games te thil danga te in bet theya India tan phei chon poisa i voi khat deposit na 100% bonus om don cheng sang riat in ei ngal don ni inom ti zong ni chuan i lo en ve chin don ya pangana thla ron dak chu TikTok mang thin username po lam har tak heti hian ti lang mai tai la chu chuan wi pathum lai nein tum khat chu awi te ne na anom ho video chu TikTok a upload a atira chuan he video hi pangai takin awi te muvel mai lai lang phota ala tunu hian awi te hi hei mut kan tum vel me ke tin a soipa awi pahni lang ma sa te chu an mu mai maya tuma han mu le engamo han hriat an nei lo ti alang reng mai ani ti chuan a camera chu a phei tir zela awi pathum na avalak chuan he wi hian anin kong khar pakhat chu vamelin thil engamo mu anei nge ani ti chiang takin alang ani chuta chuan video chu chulai kong khar chu avarikota chuta chuan thil pa ngai lo deuh tak mai alo lang reng ani engamo ron dak niom tak hi a mu theya a fia lawang reng hle a thim deuh rui boka anei tunu po hian a munge yamak po ati hle ani a thim deuh awang hian he thlaron lang hi mihring ron dak chuak ang deuh ber mai chuti a record mek lai chuan chu thla chu apil ta zuk maya hei hi video po alang chiang hle a record tunu hi a phuna sa hle ti a hriata ti chuan a record lai po chu ati top tawat mai ani engpo ni se he TikTok video hi en theina record tunu hian ala post renga en tu po anga to hem hle a comment po singli chuang lai om to ani palina thla che velo TikTok user Victor Cruz True 80 ti hian video danglam tak mai ron upload vele a heta hian Victor hian motor zam an om mek laya athil mu chu makatilu tuka rang takina phone in a record ta ani chuta chuan a ma de uloka motorcycle glass a khal tu pa thla lang mek chu thil fel lo omani ti a mu ani hetia a zam mek lai hian a ma a motor khal tu pa chuan a phone a khoi mel a chu side glass a po chuan alang reng ani ma se makta em chu tia motor khal tu pa han hoi vel de ulai hian a side glass a thla chu a cheve mangtari reng lo maya ama le a thla chu a in bil hau lo ti chiang takin alang ani uluk takin han enila a khal tu pa hian phone khoi na ko na ti chuan alu a chet lai hian side glass a thla chu chemang reng lo ti chiang takin video alang ani makve tak chu ani pathumna wardrobe in hong TikTok mang Alex Huff hian a TikTok video a hian makeup tutorial vela short thina ti chuan hemi zan po hian ati thin dan pa ngai angin makeup lambok zirtir na chu chhuale atuma ma se atumangin thil awm ta hau lo mai le chutia a makeup ti tur chungchang vel a soi tran mek lai chuan a hnunga wardrobe chu aronin hong ta trial maya video la tunu hian a camera atang hian ama a in hmut thei awangin camera lam awa en chuan makti in ameng phok chiang hle maya a hnunga wardrobe in hong trel chu awa mu ve ani mak atilu tuk chu a hoi boi hle maya ti chuan an va le hoi deuh chuan voi le khata wardrobe chu aronin khar le ta throi mai ani a hoi ve phian reu ani ti hriat khop maya
tlan chuak tabik lo chuan wardrobe lam chu panin eng thil nge ni ti fia tumin avakal ngam ngat mai ma se thil ala buai ta tel mai ani chutia avapan wardrobe kong khara khoi don chia chu light aron thim thut bokani video a chuan a phut chiang hle ti a hmu theya ma se ala tlan chedu chuang hau lo a wardrobe chu a honga eng mala a hmu box si lo ti chuan a top nan a wardrobe light po chu aron thim le ta ni heta zeti chuan a huai ngam tabik lo aniange a thil record lai chu aron ti top ta atlan chhia ti a hriat ani hei bak hi video om talova he tiktok video po hi alar pha hle ani pahni na thla kal lai tiktok mang thin pakhat tangerines chuan tiktok mang ten an ti thin na sat ber pole mitam tak an lar pha na pakhat tiktok music manga lam chu a show ve a he video po hian phur takin alam ve dara ma se he alam lai hi alar puina ani ta hau lo thung hetia alam show lai hian aom na mun chu then khat a mu theya chuta chuan a in chung lam kal na po tlema zong chu alang thei ani chuta chuan hetia phur taka alam lai chuan a hnung in chung lam kal na a chuan thla fi alo tak mai ron kal phei lai hi chiang taksi in aron lang ta ani a thla dana hi chuan no pangte po a ang deuh leka ti chuan tian hian he video hi mu in ara ple meya twitter a po a upload tel ngal ani twitter video phei chu mi makta duai chuangin anena alar pha hle nge ani chance the rapper te thlengin an lo en ani mitam takin phua chop ani an ring ve thunga thren khat ero chuan a tak nge ani an ringa a hlau po an hlau pui hle ani nang nge ngai dan ve le phua chop nge ani irin atak comment lama ron soi ve ro le pakhat na thlan sang tiktok mang pakhat security 1275 in ti chuan thlan keini mizo thlan ang ni lo in lian pui maya mithi an da na ve thung mausoleum antia chuan security guard ani a he mun hi Savannah Georgia ani zan khat a duty na a thil ton hi chuan anun phung atidang lam kum khuwa ve nge yang le hemi zan hian pona om lai chuan mithi da na hmuna chuan thom a hretlat maya a soidan chuan bangbeng ri dot ang hi ka hria ati ra chuan ama chuan mi suale mo mi tu emo an lu ru ani a ring deuh bera ram huai le chu tiang lam chu a bei se hau lo ani chutia apan lai mek chuan torchlight in a bulvel chu an en zoya heta po hian a torchlight hian mi pakhat ding lai niom tak hi a chhun fu nge ani ma se he guard pa hian a hmulo niom tak ani ti chuan in chung lam chu apan ta a chutia alu hnu rei lo te a chuan mei cheno pang o niom tak hi a hriat thei ngal ani hello security ti chuan thom mak tak tlan chiam ri te engemaw beng ri bur ri te chu a hreta zel ani a ri om na lam chu a hre fu hlei thei der lo maya I don't know how the hell they keep opening these. Hello? heta po hian mi hring chetla ani ala ring deuh fan ani ta hian video a top dei maya ma se hemi zan tho hian video dang aron da le ani hemi tum hian guard hian mi tu emo in chunga chuan a ding lai niom tak a hmu thu a soya ti chuan a valut le ngat ani light te chu alo phezuk zuk maya chuta chuan he ruma a torch light manga a chhun mek lai hian meiche orol thin rim mel me hian chuak ro aron ti ani I'm really not sure what's going on here. ani po hian hlau ve viau aniang chu room chu a chua san ngal daya ma se he mausoleum hi la chua san chuang lo chuan room dang lam te chu avar en kual le a heta hian mei chano pang thom zai ri deuh niom tak hi a hrele pek ani heta zet hi chon ani point ani em to love ati ni tur ani atlan chiat san ve ta top mai ni ti chuan guard thian chhun lama he rumak tak hi hriat tumin ava en non le ngata thomeng ma a hriat a be se to lo viau ani mel ma se chu thom chuan a lo lakal san o zong lo mai hello anti chu mei cheno pang o ri chuan chiang tak main hello aron ti le pek ani Anybody in here?
chun ani taboka atlan chedu bik lova hemi tum hian ti pui atuma hello an ti vele a chuta chuan meiche o chuan min tran pui theyangem ti na ron chang let le ani Hello? chuta chuan o chu khoi tangin nge aron rik ti hriat tumina en kual na sa hle a ma se a hra chuak thei der lo ani Correct, so you need to come out, okay? hemi zo hian video chu atop deuh maya chu bak chu video engma aron chuat alova tam tak chuan hemi hnu hian abang wang ani nge an ringa he security guard atang hian engma hriat chun zom ani tabok lo nen are maksi a engma he chanchin hi hriat ani talo ani engpo chu ni se hlauhawm ve tak tur chu ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya